Mama ka khuma tang chuan ka in per thorang kher mai chu o chu kanu o nge yani a kanu hian jing choi tur lo chuan min kai tho ngai lawa tunang huna pon atang le ngala minon awani chuan a chan eng mo tak zong a omani nge yang man mo taka ka chapal ka in thol lai chuan kanu chu thlashang shrep ni om tak hian aron kat lu drok roka tholop hlop chung hian mama ma puya in oklum ka nging dot mai eng moi soya an soinun lete mama I thian pa ma puya exam na fail awangin in oklum an ti ka oi thlot lo ani lom tukina apa jing thawin an bedroom a hmuwa a taksa chu lo vot vek to a kor hmaip te a lekha hnu chi a ka oi thlot lo kan ti le ringata ma se kanu hmela chuan a fiam thu lo ti lang chiang ro puisi kamu mangtal han ni se ka han ti te reng em kamut na po thlep fel lawa man mo bak lengin ma puya te in lampan chuan ka tlan chuak ngala ka wa thlen ve chuan ven chung mi pui an lo in hor tup tupa za po don lovin ka wa keu ve sot sota ta chuan ka pian an hnuwa ka thil mu to zong zonga mu hreom ka ti ber mai chu ka muta a ka thian ka unau pa ma puya nun na reng reng nei to lawa khuma zal chu kain thing nok noka mangchia tal ni hram se than har san dei ka du ngoi ngoi ani ma se mu mangani silo ma nge ya chuan ka thian pa chu alu chi alanga puana khuin an muta ka thian pa ma puya mi hlim theile kom nuam takka tuna chuan mihring ani ve talo abula chuan apa chu lung chewan ka in ai ni tlop hlopa kaleinat kher mai nu berin aboral san to a tuna anni pahnih le a farnu chau anni to kara hetiang boruak an tong chu avan na don ruwa em amakani nizan loka polo lenga karuma dunin ka movie download thar en mentila en tirin keiro chu chhun lama kain khelna wangin kamut oran chuaka ka chawe mai tikhan nang main lo en la I hodona laiti min la op sak mai don nia ti in kamut hil san ta nei kha hetiang tur ti hria ila kamut hil san hlek lawang karuma khan ka chel zan khuwa zok tur za po don lovin arwang bulama puya palo in ni thlop thlop bola chuan ka zukun hnaya pa ma puya le kha chu kalo mu ve theiang em kanin komna sat em awang hian ma puya po hian kanu le pa chu kanu ka pa ti a ko ve mai in apa hi pa angin ka en ve mai ani aip te tang chuan ka thian pa le kan hunung mit tui luan zor vek to chu aron phorin ka kuta chuan minon hlana kei chuan bathroom lama tlan lu pui ngalin ka wa chiar ta a chu le kha thuin ziak chu hei hi ani ka pa ka pui tlin ve theina na chhun zan zoma min tho sak lain kei ifa pa ve hian ka zirla em po pa zo lovin I bei ka di dong sia min ngai da mang che a hnuaiah chuan zuali ka hmangai che ti zong hi a in ziak le a chu zong chu ka thian pa kut hnu hnung chu ani mak ka ti tak zet kan exam kha final po alani lawa tram exam mai alani si kei po ka fail ve thawa result chu ani te phei chuan kan dui dun bo ka ni kha lo cham na ten an ti bei don zo ngai lo ka thian pa chu engin nge molta chu tia anun na hialina alo tur tak mai le engtin nge ni kan man liama tu nge vuina hun mang po ka shemu man lo ka ngai tu na buai vek ani mai thlan ko tlang an hem ngai apa a farnu nei chun sang te le abial no amangai zuali te traplop plop po nem tu tur om chun kani ti ka hria ma se an ni a in nem kamamo na ane big chuang lawani vuina program azo chuan maltangoi ngoi in hre chungin kan inlam kapana mutha dam ving veng chu kamamo ber ni in ka hria zing lama ka tho san kamut puan te chu ka kal san dan ngai ngai in khuma chuan alo lein chap dar nuaya kamut na tur siam rem pa kalukham kan da son chuan hnuaiah chuan lekha ka mutatlat mai chu lekha ka zuk mu rual chuan tu dang nge ti chu hrill le chuan ka ngai lo
ka thian pa ma puya kut ziak vei zawng on ngei mai chu kut ziak zatam tak zinga po ka thur chuak nalh theiang chu mak ti tak mai chuan ka zubana engtia ka lukham hnuai ma puya le kha zia chu lo om ta no nge niang le ma se keima tan ngeia zia chu ni si ka khum tlangah chuan thui man mo takin ka pot phara ka thian pa in ka tan liao liawa lekha a ziak hmung chu ka chhiar ta ani unau pa he lekha i mu meu hi chuan ka taksa chu pial leidaya zalin ka thlarau chuan a chatuan hmun tur tana ang chung chu a pan me to po ani mai thei chuti huna chuan mi te chuan duai zep ti a min selin mani har satna po sutlang ngam lo ti poin min soi luai luai anga poi ka ti lo ma se nang he ka khovela mangai tu ka nei chun nangina thudik i shelo tur hi chu ka ngai ngam lo ani ma se he thudik ka shil ma che hian hei chau hi ka cha ma sadu che ani ilaka ka thil du le ngina piang min ti hlotlin sak zia ang bok khan tun tuma chau hian min ti hlotlin sak le nge ka bei sei chu ka thil ngen du cha chu he ke le kha hi i chiar zo chuan tiri ral ngal la he thudik hi hria angin yom tur ani lo he kong ka zo na a mo phur tu te nge po hian an hre chuang ngai lawang ti hi min tiam la ka du ani chuti ni lovin he thudik hi puan zar du ni ila i thian pa hian he khovel ka chu asan hi atru lawang thudik soi ma a hetia ka han cha ma sate te che na chan hi chu mo thudik i hriat ma sak chuan he lekha po hi chiar chuak mu ma lovin ka du dan ngai thlalawa a thlak takai chen mai ka hlau ani thian pa i ruma ka lo kala ma se he ka thil tum hi i hena ka soi rem si lo thil tum ka nei reng rengin ka hriu thin chi a min ti hlotlin pui ngei tumin thei top min chua pui thin ani kha ma se tun tumai ro hi chuan he ka thil tum hi hria ni la i theina zong zongin ka hlotlin lo na turin min dal i tum don ti ka hria ma se ti hlotlin ngei atul si voina in khel le peilawa ka let ta khan kan in ka pan ding ngala kan in ka thlen chuan in kal lawin kong khar ero chu alawin khara midang an lo ho ve to nei hi tiril ru chunga lutin mutha dam tumin karum ka pana chutia ka kal phelai chuan ka paru ma tang chuan thom alo oma zurim aron nam chuak rum rum boka kapa in zu alo in le ta ni ti chu ka hrethiam ngal kong khar chu a in khar phui lo wangin ngai that lo na hran pa em po nei chuang lovin ka va bi satli ave maya ta chuan thil rap thlak tak ka va muta ani u nau pa amak lutuk chutia ka va bi chuan khovela ka mangai per mai dan khat na nge ya ka nei ang tia i hne na po ka soi thin zuali le tin nom sak tuma thei top ka lo chua sak ve thin ka pa nge chu an mudun lai ka ba muta ani ka chiar top chota ka phusok mai mak ka van ti te reng em voina thlan ko tlanga an trap lai te kha ka mi thla alo lang zut zuta thin rim na chuan mi ron tuam nga lup lupa mihring hi alo van ten om thei ngai em thian pa i soi dik che thil dang soi masalawin he thudik hi min hril tlang ngal ni la chuan a pa khi chu ka chiar man ho lawang le kan in atang chuan ka chuak le ngala pan lam tu reng reng ka hrelo ka tan khovel hi a thim zowa ka hoina lama piang hi a thim cha zual ani ngot mai reife pan lam tur ber po hrelawa ka wa kwal nu chuan tuna hei ikiang kalau thleng ta e thian pa kana ani mitui sur zung zung kara ido kana he lekha ka zia lai hian nang ne na kan hun man dun zong zong te ka ka chui kira kan te deuh laia ka khuhar changa kanu thlana mi tra pui thin lai te ka thian pa kalung ngai na tin renga nang chuan min hnem thina i chunga hian kaloma sin ma se tuna chuan i thian pa hi nem tlak ka om talo ka hmangai te panin min phat sana kan pathuma he khovel kan man tlana kan chiat vek ai chuan kein leinun ka kalsan hi ka thlang tamai ani
thutluk na chu ka siam fel to a kir le thei kani to lo ladam zel po ni ila katan hian ni a eng ve ngai to don lawa katan he khowai hi chen ve tlak ani to don chuang lo ka thu cha du che chu ka thlarau i mangai wang tal poin han ti hlawh tling hra mang che dar som panirita ka tumram chu pan turin ka kal to ange nang ne na lom taka rong kan bol sak thin lalpa chu lo vuan tlatla ka thlarau tan zanga ina min tin sak ve thin ang che o thian pa ka ban ngai tak che em ka chiar zo chu chuata chuan ka tlutla nok maya ni ta tur chuan ka chung rila thin urna mai pui in mung chu min hriat pui ve ni awm takin ka room chhung chu a ron chhun sen phuta hetiang khopa mihring ten awm hi he khawvela dam tlak ani dawn em ni an ni ten awm na wanga ka thian pan tlang sel luai luai khopa fam khuwa aloi hi ka hre thiam molh lo u nau pa i thu min cha hi ti hlotlin harsa ka van ti te lul em ka ti hlotlin nge i ring chunga keima chia thudik mi hril ini awang chawin ka zom sakang che ma se an hring nun zong nuam sai an man ka phal bik top lawang ti ka ti ame tia phun mol mol chungin ka thian pa le kha chu ka hal ral ta a top ta
曾都读。
沉重。